High School naupang ramhuaina tibuai ziaktu RC-a pa. Tun tum chu a hun laia Zoram deng chhuak khawpa ramhuai chetna chanchin kha han sawi dawn ila. Ramhuai chetna a nih miau vangin hriat dan leh pawm dan pawh a tam lo thei lo. A khaikhawmna ber chu ramhuai chetna tih hi a ni mai awm e. Kan khaw thenawm mai kan khua atanga kal hian ke a kal pawhin darkar hnih vel bak kan kal lovang tih vela hla awm a ni a, a hun lai khan kei ngei pawh hi vawi hnih lai ka kal ve nghe nghe a ni. Ka ngaihven zawng a ni ve nen ka hriat ang tawk hian kan thai lang ve leh hrim hrim ang e. A tam zawk erawh chuan inhresa thum ngei ang. Chutih rualin an khaw hming erawh hria tam hle mai la, a chanchin kan ziahna erawh hi chuan kan thup mai a ni ang chu. Ka hriat dan leh keimah ngaihdanin ka rawn ziak mai dawn a, sawi tawh ang khan hriat dan erawh a inlang lo nuai ngei ang a, an sawi ang leh ka hriat ve te hi mahni tawn angin lo ziak leh ta mai ila ngaihthlak a nawm zawk nan. He thil thleng hi sanghnih 11 kuma thil thleng kha a ni a, khaw pakhat chuan an khua zirna a lo changtlun zel nan tiin an khaw chhung thawhkhawm atang hian private high school chu an din ve a, kum hnih thum lai chu an kalpui ve tawh. Tichuan school hmun chu sawnin an khaw lu maiah chuan an sa ta a ni. An sak lai vel pawh hian eng buaina mah an nei lo a ni awm e. Tichuan, bialtu mla chu hawn tirin an luah lut ta a, an luah lut chu zinga teacher ten office an hawn chiah hian thisen thang nghur rim hi a nam thei em em a. Office chhuat an nawh chuan a reh ve leh mai zel a ni awm e. Chutiang chuan zing tin hi a nam ziah thin a. A thlang hla vak lovah chuan bawngin hi a awm a, chumiin a rawn thlenah chuan an ngai deuh a ni. Mahse thla tam pawh an la luah hma chuan an zirlai class nine ami chu class lak lai te hian tluin a chil phuan te chu a tla buah buah fo mai a, chutianga awm lai lah chu amah chuan a hre ngai der lo. Phung zawl kan tih ang hi a ni deuh ber ang chu. A kar leh ah chuan chutiang chiah chuan school naupang pahnih chu an awm leh ta. Damdawi in lama an in entir pawn an dam thei chuang der lo va, mahse a hmasa bera phung zawl thin phei kha chu school pawh an kal tir ta rih lo a ni. Mahse school lama a awm ang tho chuan in lamah pawh chuan a awm chhunzawm tho mai a, thla khat a liam hnuah meuh chuan an school naupang te chu an phung zawl ta sup sup mai. Phung zawl mai chu ramhuai chuan a duh tawk ta lo a ni ang chu. School naupang chutiang a awm thin te chuan bangrel te chu an khel ngawng ngawng mai a, an ham tawn tawn mai bawk. An kut te chu an ham pilh pheng phung mai a ni. A tuk atang chuan school chu an khar lai lawk ta rih a, ka va en ve tum pawh hian heta an school naupang ina an hamna leh an sehna rang leh khawk vel pawh hi kan va hmu ve nghe nghe a ni. Ramhuai chetna tih pawh hai rual ni ta lo chu tawngtaina nen umbo hna thawh tum chuan kohhran upa te nen an bei ta a, zan thum tawngtai tlaivarin high school ah chuan an riak a, chuta tawngtaia an riah lai pawh chuan thawm mak deuh deuh hi an hre thin a. Inchungah te chuan mihring han tlan kual leh pawp pawp ang mai hian a ri kual pawp pawp zel an ti a ni. School naupang ho lah chuan that lam an pan thei lo va, a thawkna deuh phei chu ven an ngai hial ta mai. Heta thlarau sual ramhuai ho hnathawh dan hi sawi ta lawk ila, hetianga an phung zawl an han tlu tawp hi an chil phuan rawn tla buah buahin an khur a, an tre chiam chiam mai thin a ni. Bangrel leh thing emaw a remchang apiang chu seiin an hai ngawng ngawng mai a, tukverh vela zuan thlak mai te chu eng anga sang pawh ni se an hlau der lo va, an thaw te hi a rim chhe em em mai bawk. A rapawm viau mah se a lehlam zawnga ngaihtuah chuan an khawngaihthlak viau mai. Anmahni duh ang pawh ni hauh lo chuan an awm a ni si a, an inhliam pheng phung hlawm mai ni. Damdawi in lama inentir a dam chi a nih hmel loh nen tawngtaina nen chuan zantin hian an bei thin a, ramhuai huang tau tak an ni ngei ang le. An chhuahsan duh bik der lo mai. Chutih mek lai chuan school lama tawngtai te an awm ve reng bawk a, thawm pawh chu an hre ve reng tho mai. Khaw hran hran atang hian an fiah ve fo mai a, engmah chu hmu bik lo mah se thawm erawh an hre ngei ngei thin a ni. Mak pawh an ti viau zel. A chang chuan bang te hi a thler ta mai emaw tih tur hian a rangva te chu a ri kal rawk rawk zel a, inchung te chu an rawn vawm ri pawp pawp zel a, an tlan ri leh tlut tlut thin niin an sawi bawk. Keini pawh chuan hre vein zan khat lek riak tur chuan tlai chu ei khamah chuan kan phei ve a, khaw thim fel rual vel chuan kan thleng phei a. An khawtlang hruaitute nen inbiain school lamah chuan riak turin kan chho ta. Mi pariat hi an lo awm a, anni pawh tawngtai riah tum tho an ni. Zan tir atang reng chuan thawm chu an dim lo khawp mai. Office atang chuan bungraw paih dar rum rum hi a rawn ri chhuak a, an bengchheng kher mai a. Light nen chuan office lamah chuan kan tlan phei nghal thuai a, office a kan luh chuan bungrua chu a ngai ang ang chuan a lo la inrem fel thlap mai hlawm. A rik dan niai nuaiah kha chuan hnawk viau tur kha a ni a, kan let leh ta ngawt mai ni. Thawm pawh chu a reh duh lo khawp mai a, bang chu rangva a nih nen a rawn thai kal rawk rawk te chu a bengchheng khawp mai. Light a han chhun kual lah hian hmuh tur chu an awm deh an awm der lo leh nghal a, inchung te pawh chu a ri pawp pawp zel mai a ni. Mutthilh pawh tum ila mutthilh ngaihna chu a awm lo hrim hrim a ni. Kan bul mai ni awmah te chuan an rawn tei ri leh thlap thlap thin a, hmuh tur a awm lo va mahse hawi lo hlei thei pawh a ni bik lo va, kan hawi leh nge nge thin a ni. Pawn lamah te chuan an in um ri leh khut khut thin bawk. Tawngtai ri pawh a awm reng bawk a, chung tawngtai ho chu tihbuai chu an tum ni berin a lang a, chutiang chuan an ri tlaivar thak mai a ni. Han tawng thawm emaw rak thawm tih vel erawh kan hre ve lem lo va, zing khua lo var chuan an reh fel ta. Chhunah chuan nilengin kan awm leh a, mahse eng thawmah kan hre lem lo. Tlaiah chuan kan haw phei ta a ni. Chutia kan haw phei chu a tlai tawh bawk nen engmah chu kan hmu lo nain ngaih ti tha lo tur thawm eng eng emaw chu kan hre zauh zauh mai a. Engvang nge ni ang tih lah hriat a ni der lo mai a. Ramhuai ho thin chu an ti rim nge? Ramhuai kalkawngah school an sa tih te chu mi sawi dan a ni deuh tlangpui mai. School an khar lai lawk atang chuan chutiang anga han awm thar chu an awm lem lo thung a ni awm a, mahse ramhuaiin a luh chilh ti mai ang. Chung ho chu an chen a tual tual mai a, ven pawh an ngai leh zual ta viau mai. Pastor te nen chuan tawngtaina zan tam an hmang tawh a, ramhuai ho lah chu an kiang duh malek leh nghal. An thin chu a rim tual tual amaw tih turin an chen a tual tual mai a, an rim pawh chu a chhe tual tual mai. Ramhuaiin a chenchilh naupang ho chu an lainat awm hle mai a, pakhat nun chan ta chanchin hi han thlur bing lawk ila, khatianga phung phung zawl anga a awm zawh a, ramhuaiin a thunun tak viauah khan mipa lo ni bawk nen ven pawh a hau tak sawt hle a. Banah hian an thlung tawp mai a, a khawih phak bungrua chu a ti chhe zel a ni ber mai. A au ruai ruai a, lei te hi a hai leh tawn tawn thin a, mak tak chu eitur an pek reng reng chu tha tak hian a ei leh tlat zel a, a ei hnem thei viau mai leh nghal. Tuk khat an tho chuan an fapa lo awm tawh lo chu a thlan chhuak a nih ringin inchhung chu an enkual a, kawngka chu a lo la inkalh. A tlan chhuak tih chu an ring ta. Khawtlang hruaitute pun nghalin zing atang chuan an zawng a, nileng an zawn pawh chuan an hmu lo. A tukah pawh chuan nileng chuan an zawng leh ta a ni. An la hmu zo chuang lo va. Chumi zan, zan lai velah chuan amah chuan a rawn haw nawlh mai. Kekawr zawng rawn hain a rawn huh haw hnup mai a, a chhungte pawh chuan lo hru rovin thuamhnaw te an hak tir a, mei te an han chhem sak chuan mei alh chu a hlau ni maw, a tlan chhuak leh nghal thuai a, an um zui nghal na a, a tlan chak nen an man hman ta lo a ni. Ramhnuai lamah chuan a tlan liam leh ta daih mai. A tuk zingah chuan khawtlang chuan an zawn chhunzawm leh ta a ni. A hniak chu an chhui ngar ngar a, an khua atanga hla vak lo lui thleng chu an chhui thei a, a bak chu hnuchhui tur chu an hmu chhunzawm tawh lo va, luiah chuan a hnar lama kal leh a mawng lama zawng thla tur chu an inthen hrang a, lui kam te pawh chu an bih thlaiin an bih chho pah zel bawk a. Chutianga nilenga an zawn leh pawh chuan an hmu leh ta chuang lo. Chutiang bawk chuan a tukah chuan an zawng leh ta. An zawng zau tawh hle nghe nghe a, tlai lam thleng pawh chuan an la hmu lo a ni. Hawiin chu mite inah chuan thingpui te an in a, khua pawh chu a thim deuh chhulh tawh. Tlangval pakhat awm hlei chuan a light en zia vel sawi pah chuan huan lam te chu a zuk chhun kual vel a, chutah chuan an mizawn pa ngei chu huan mawnga ser hnuaiah chuan a lo mu reng mai. An zuk chhun fuh chuan entu an lo awm ve nual nen an chhuk thla ta sang sang mai a, mahse an zuk thlen chuan a lo thi fel vek tawh hi lo ni. In lamah inla chhovin a thih dan chu A ṭih bai awm deuh nen chumi zan vek chuan an phum ta nghal a ni. Chutiang te a nih takah chuan midang pawh chuan an fate chu an veng uluk sauh mai. Ṭawngṭaina nen lah a kha tawkin ramhuai chu upa ho te leh thlarau mite nen an bei zel bawk a, a hlawhtlinna erawh hmuh tur chu a awm mai lo. Chutiang chuan school lamah pawh an ṭawngṭai reng a, thawm pawh chu a reh bik lem chuang hlei lo va. Inbeihna chu a nasa nge ni? An chena tual tual emaw tih tur hian an khawsa a ni. Zan khat phei zan khat phei chu school hual hian kohhran mite han tawngtai a, thlilum deuh huk mai. Tawrh rual lo khawpa rimchhia chu an tawngtai laiin a rawn thaw ni awm a, thli thaw chhung chu an kalsawn tawp a ni awm e. Chutiang chuan ramhuai leh Pathian mite chu an inbeih zan tin tih lah kan sawi sual awm lo ve. Chhun lama tawngtai erawh hi chuan tibuaitu an awm ngai miah lo thung a ni. Chutianga kar hnih lai school khar a nih takah chuan ramhuai te pawh an tlawm tan ta ni ang chu. An thawm pawh a dai ve deuh ta. Mahse, an la reh an la reh hmak duh der lo mai a, naupang ho erawh an pangngai tawh viau thung a. Zan khat chu school ah chuan KTP ho chuan tawngtaina hun an nei a, office leh school chhungah te chuan an insem darh a, tawngtaina hun te chu an nei ta a ni. Office a tawngtai ho chu ramhuai chuan a rawn bei chiam mai a, an thing thi lai te chu sutu awm ang mai hian an tlu leh tawp tawp mai thin. An tawngtai chhunzawm zel hnuah chuan chutiang thil pawh chu a reh ve leh ta mai a ni awm e. Kan hriat dan tak phei chuan hemi zan hian hmuh theihin an inlar an ti a, room danga tawngtai te pawh chu rim chhe em em mai chuan a ur chhuak hlawm a ni. Mahse, rim chhia chu rei cham bik lovin a reh leh mai thin a, a rehah chuan lutin an tawngtai leh mai thin a ni. Chutiang chuan vawi li lai mai an in um chhuak a, ramhuai chu a tlawm zawkah an tang ta ni ang chu. Zanlai a pelh hret velah chuan rim pawh chu a rawn chhuah ta lem lo a ni. Pawn leh inchung velah erawh thawm chu an siam reng mai thung. An lung chu a la awi thei ngang lo nge? Mahse, a hma ang tak chuan ramhuai chu an tam hmel tawh lem lo va, an thawm pawh a khat ve pharh tawh mai. Hnehna chu an puang zan tin a, tawngtai thin pawh an ha ve tawh khawp mai. Mahse, Pathianin a ti chak a ni ang chu, an chauh thu chu an sawi bik lo va, taima tak chuan an tawngtai tawp mai a ni. Zan lamah chuan an la inbei viau thin a, a ruh zual an ni ve nge ni, a tak chuan an che ta fo mai. Bungrua te chu an ti chhe rem rum a, bang te chu an ti pawp thleh thluah mai bawk. School chhung chhuat te chu an tih lai hmuh tur awm si lo chuan a kaw chek chuk mai ni. An tui dahna barrel te chu an tih pawh sak a, tui pawh chu dah chhunzawm theih ta lovin chutiang chuan zan hnih ngawt mai chu an che leh ta a ni. Van neih thlak tak maiin hemi zan hian a chhunga bungrua an rawn khawih chhiat lai hian mihring erawh an khawih hauh lo va, an khawih ngam lo te pawh a ni ve mai thei a ni. Tawngtaina nen Bible thu nen chuan an inbei zel a. Ramhuai ho chu an chhuah dawn zanah chuan chena kher mai. Paruk pasarih vel chauh an ni tawhin a hriat a, mahse an che na khawp mai. An chet dan an sawi han sawi chhawng leh dawn ila, khatianga zan thimhlim atanga an tawngtai kha tibuaitu awm lem lo chuan zan dariat vel thleng chu an tawngtai a, anmahni pawh an lawm viau tawh. Mahse, dariat vel atang chuan an rawn che leh tan ta. Hetianga an rawn chet apiang hian office lam atang chuan an rawn che hmasa ziah thin a. Chumi zan pawh chuan office a tawngtai ho chu an rawn tibuai hmasa ber a, bang chu an rawn zut ri pawp pawp mai, a rim chhe em em mai bawk. Mihring te chu an rawn su deuh pawp pawp mai a, mahse a sutu chuan a suna thei lo a ni ang chu an tlu bik lem lo. Office rim chhe ta lutuk chu awm ngaihna awm lovin an chhuahsan leh ta rih a, room danga mite chu an lo la tawngtai ve ngar ngar hlawm. Rei vak loah chuan room danga mite pawh chu rim bawk chuan a ti buai leh ta. An bul vel maiah lah chuan an tei fua fua hian an hre bawk. An hmu thei der bawk si lo. Inchungah te chuan an tlan ri leh pawp pawp thin a, inchung pawh chu a pawp zauh zauh reng a ni. Rim bawk chuan class nine leh class ten room a tawngtai lai te chu a um chhuak leh a, hetianga an chhuah diak hi chuan rei loah rim chu a reh ve leh mai thin a, rim a reh chuan lutin an tawngtai leh a, Pathian thu te an sawi chhunzawm leh mai thin a, hemi zan tak phei hi chuan an bial KTP hruaitute khaw danga mi pawh an rawn tel ve nghe nghe a ni. Anmahni khawi ngam si lo chuan an tawngtai leh Pathian thu an sawi te chu thawm leh rim hmang chuan an rawn ti buai ve zel bawk a, pakhat chu a ṭe ta that mai, an bawr nghal an bawr nghal laih mai a, eng emawni hian a hnung lam atang chuan a lo pawt thlu hi lo ni. School te chu kal hualin Isua hming chu hnehna te Isua hming chuan hnehna te an puang pah zel bawk a, ramhuai pawh an tlawm then leh ta ni ang chu, thawm pawh a hma ai chuan a tlem leh tawh. Chutiang reng reng chuan zanlai thleng chuan an inbeih a, zanlai pelh chuan an thawm pawh a reh ta duak mai. Thawm pawh chu hriat zui tur a awm tawh lo va, tawngtaina leh Pathian thu aupuite chu an la chhunzawm reng thung. Khawvar thleng pawh chuan thawm an nei zawm ta lo a ni. Chuta tang chuan thawm leh mi an tih buai hriat tur a awm ta lo va, a hnu leh deuh hlekah inti hre fal deuh hlekin an sawi dan chuan Pi Pu te atanga ramhuai liam kawn a ni e an ti a ni. Tak tak ni maw? Kum sangkhat zakua sawmkua pariat bawr vel kha ni awm e. Bairabi Police Station a ka awm lai ka thil tawn hi ka rawn share ve lawk ang e. He PS hi a tual zawr sir deuhah thlanlung pahnih inphun a awm a, a rei tawh hmel viau mai bawk. Zanlai mahni chauh han duty hi chuan awm lo tawp mah se a thlamuan thlak zawk ang tih mai pawh awl tak a ni. Mahse ka han sawi tum tak zawk a hi chu lock up chhung zawk hi a ni a, a room awm dan chu corridor hi a awm phei zaih mai a. Chutah chuan veilam leh ding lamah mi tang dahna tur pindan a awm ve ve a, mahse a room hi a zau tho avangin a ding lam deuhah chauh hian mi tang dah thin a ni. A veilam pindan chu mitthi ruang dahna na hman thin a ni a, a lo awm hmasa tawh te ka atanga ka hriat danin eng emaw hmuh nei tawh te hi chu an lo awm ve tawh thin ni awm tak a ni. Zan khat ka duty chu Mitang driver pakhat pawngsual case atang hi a awm a, zan hnih chu a riak tawhin ka hria a ni. Hemi zana ka duty chu mitang pa chuan, Ka pu, sipai barakah zanin chauh chu min riah tir mai teh, tlanbo pawh ka tum lo vang, ka hlau tawh tak zet a ni hi a lo ti a. I suahsual tukhum pawn vang mai mai nih chu, engmah hlauh tur a awm lo ka tihsak ve mai a, kalsawn leh mai ka tum chu ka sana chu kan bih zawk a, dar 11 chiah a lo ni a, mi tangpa bawk chuan, Ka pu, ka daw lo a nia, nizanah pawh ka muhil ngam tawh lo reng reng. Mitthi ruang dahna thin atang khian thawm ka hre reng mai a, a chang phei chuan iron bar te hi a rawn sawi thinin ka hria a ti ta. A nih hmui nei em ka tih chuan a thim lutuk a engmah ka hmu thei lo a ti a, tan inchhung hi eng a awm lo hrim hrim a, Patling ve pui si, i dawi em mai a tiin ka kalsan lui ta a ni. Ka kalsawn atanga darkar khat velah chuan quarter pumpui pawh chu current a rawn thim ta thup mai a, current chu a awm leh mai beisei tak chungin ka nghak deuh vang vang a, mahse a awm tak mai lovah chuan office chhunga torch light la tura kal ka tum chiah chu lock up chhung atang chuan patling mang ang taka au rawl chu a rawn ri chhuak ta ruai ruai mai le, a thim bawk si nen ka phu ve chiang kher mai. Lighter ka phur a, lock up lamah chuan a rang thei ang berin ka tlan phei a, kan mitang pa chu thlang lampang barak kilah khur zawih zawih chung hian a lo ding reng mai. Kawngkhar chu ka hawn sak rawk rawk a, ka la chhuak ta a ni. Engei hmuh a, i rak tak chiam mai ni tia ka zawh chuan hetiang hian min chhang ta a ni. Mi ruang dahna thin pindan hawi lo zawngin a sawi sirin ka mu a, mut pawh ka muhil lo. Ka puan pha lai hi rawn pawt deuh awm a ka hriat avangin ka nin her chu mi pakhat thuamhnaw var ha hian min lo bih reng chu niin ka hlau lutuk a ka tre chiam mai a ni. Ka tre vak lai pawh khan min la bih kur reng tho. Lighter i rawn talh en peih khan a bo ta chauh a ni a ti ta a ni. Han inlak chhuah ngawt lah thil tih chi a ni chuang si lo va, a khur dar dar mai bawk si. Ka khawngaih ve ta deuh a ni ang chu, mi lalṭin haw sakin ka chhit en sak ta a ni. Veti Quarter, Kum sangkhat zakua sawmkua pariat khan thingtlang khua atangin thingtlang khua ve tho a aia tlema changkang zawkah kan pem a. Kan chhungkua mi pali, ka nu leh ka pa, ka u hmeichhia leh kei tin a hnua awmpui tlangval pakhat chung ho chu chu inah chuan kan cheng a. Chu kan pemna kan chhungkaw tana kan khaw tharah chuan in leh lo ram engmah kan neih loh vangin chu veti quarter ngainat awm lo tak mai chu kan luah ta a ni. A chhungkua zawng chuan kan luah hmasa ber awm e. Chu quarter chu khawdaiah hian a awm a, lehlam tlangah thlan mual a awm a, a lehlam tlangah chuan kan chenna veti quarter chu a awm bawk. Thlanmual leh kan in inkar khuar i ti mai teh ang, chutah chuan lei let a awm bawk. Tin, kan chenna in chu Assam type a ni tih kan tarlang nghal bawk ang e. Kum chanve hnu tang kha ni ta berin ka hria, thawm kan hre tan ta. Kha kan chenna inah khan zanah mahni chauh a awm ngai dawn ta se, khawkhat pasal tha ni ve chu a ngai viau mai thei a ni. Ka pa ka pa kha kohhran hruaitu a nih avangin inkhawm zan apiang kan inkhawm thin a, mahse awmpui inti mai teh ang kan neih hnuah chuan keini unau chu inkhawm kan peih vak lo chang pawn min awmpuitu tur an awm tawh avangin kan inkhawm lo zauh zauh thei ta. Kan tlangval rawn awm hma pawn thawm chu kan hre fo thin a, zan khat chu keini unau thum chu kan inkhawm lo va, inchung ceiling chhung chu a ri nasa kher mai a, sazu thawm tih tur chuan a thawm chu a ring bawk si a, chutiang chuan zan tin thawm a awm ziah mai a, zan khat chu zan laiah ka pa zung tur a va tho chu ka harh avangin ka hre ve reng a. Kan bedroom kawngka bulah rul lian tha zet zawt dum tle vur mai hi amah leh mah a lo inzial vuah mai le. Ka pa rual chuan ka va pan hnai ve a, ka pa chuan rang takin ka nu bulah khumah min chawi phei nghal a. Ka pan chu rul vuakna tur hmawlh a va lak hlan chuan chu rul chu a lo tleng bo hman daih mai. Chutah chuan mak deuh mai chu a tlan bona tur kua Kawng emaw awm lo hrim hrim a, chumi tang chuan kan inchung thawm kan inchunga thawm awm ziah chu rul ngei a ni tiin kan puh tlang ta hlawm. Pakhat leh chu ka u khum hnuai leia an zut chu a lo huh hnuap mai a, ka u mawng zawn chiah a nih avangin ka pa chuan nang hi nula pui si zuni cheh ziah mai a ti thin a, ka u chuan ka cheh reng reng lo a ti a, ka pa te pawn an ngaithla liam ve mai mai. Mahse, chhun lamah lei ro vek thin chu a tuk zing a lo ni apiang hian a lo huh ziah takah chuan ka pa chuan ka u puan chu a insak ta, zun chu a lo che aw kawng lo mai. Vawi khat leh chu zanah kan inkawt veranda ah hian sihal hi An lo u ruah ruah thin bawk a, ka pa hnena ka sawi kha ka la hre reng. Pa, chempuiin sat hlum la, naktuk zingah a thluak ka ei dawn alawm ka ti a, ka pan min chhan dan kha ka hre chiah ta lo. Tukhat chu kan varanda atanga kan kawmthlanga kan ek inthleng mai chuan thisen ke hniak an awm mai kha chu midang hnenah kan sawi chhuak duh bawk si lo, kan chhungkuaah chuan a lar khawp mai. Nikhat chu kan i fapa hi kan inkawtah ar in ban tur kan laih tir a, mak leh ṭihbai awm tak mai, mihring ruh ngei mai chu a lai chhuak ta tlat mai le. A tih ngaihna ka pa te pawn an hre lo va, lai chhunzawm lovin an chhilh tir leh ta ringawt mai bawk. A tawpna atan chu vete quarter chuan Pathian rawngbawltu chhungkua atang deuh bikin naupang kum nga rual bawr vel a la duh viau mai a, ka pate fapa hi kum nga bawr vel a niin kan hnena cheng hlen turin kan la a, kan lak chhan chu ka pate hian zu a in reng a, Ka nau chuan lu hrawn a lo hrawn bawk nen, a nun a kal sual ka pa ten an hlauh vang ni berin ka hria a ni. Chu kan nau duhawm tak hmel tha leh ngo, a san lam pawh kum nga nih phat atanga kan chen mumal tawh loh, a engah mah kan tluk loh leh kan kawm ngaih ber mai nunna chu lak sakin a awm ta, tunah tak hian ka ngaizual thin khawp mai. Keinin bul kan tan a. Sanghnih pakhat, April ni li ah kan insak thar kan luh a, kan chhuahsan hnuah kum nga rual mi tho, nunna pathum ai tlem lo lak sakin an awm ve bawk. Chung mite chu Kohhran hruaitu fa ni chiah lo, inkhawm taima fate tho an ni. Mak deuh mai chu quarter atang chuan kum sawm chunglam ruang tumah a la chhuak lo va, tun hnu thleng hian ka la chhui ru reng tho. Chu quarter chu a tir atanga chhiarin chhungkaw sawm ai tam mahin kan la luah lo vanga hnam dang ringtu ni lovin 24 atanga 25 bawr vel atang khan an luah ve a, chuta tang chuan tun thleng hian ruang hi a chhuak tawh lo a ni.